man lai hian khunwam deuh pakhatah hian sumdong hausa zet mai hi a oma a in te chu rangka chaka cheimawiin a ina te chuan silver le rangka chaka siam thil chi hrang hrang a awm ngek muka a hausa in du pheise chu an chena kutthler chu rangka chakin a luan chhuak vek the ni sumdong fing le rem hre tak ni in poisa man na tur dik tak hi a hre thei em ema poisa man dan a thiam mai pia lama a khol lama po midang ten an tluk thei lovani fapa lano pangte nein 70 in ang kauchina 7 hi apa anglo takin a that chele a jing tlai tak taka thovin tuk chuan ei tur chawin jing lama a thau chuak beya chhlo tam takan ne awangin engma tho angai lova a pheikhok bun tur chanin a kebula da sak thap thap zelani nikha chu apa nen tuk chuan ang kil duna apa chuan 7 chu duat mel taka enin 7 ni zani mu tha theyem ti inan zota 7 chuan theite reng mai puan pa ngai ai chuan rangka chakmanga siam mut puan te hi sin an nuam jok ma se kapa a cheimoina lunglu te so la thla ila a thavya wang min kam ul zela anuam lutuk lo anti a apa chu thohakin 7 mut puan rangka chaka siam le lunglu manga cheimoi hi imamo reng reng lawasin mut puan pa ngai man mai tur chelom alauti a 7 chuan apa thu soi angai poimo vak lawani ti shat takhian ma se kapa kan hausa thawalom ba ka vo in hian ka chante tan inti hlimna hun ka bot sai dona ka chante zinga pakhat phei chu longlian tak ka le sak bokasin lim taka umtir ka du ani anti a apa chuan I chante tan long ileyamo inti hlimna hun siam tir che in long an nei chu lom an tumamo eng ang chante nge ni ngai lung oi lo setin anti a afapa chuan kapa ka chante hian min hmangaya miro pui tak anga min ngai ani ti in inti theimel takin apa chu an changa apa chuan o ka fa pa 7 ingai tuana avan thui lo tak em I chante hian nangma ni lovin I poisa zok hi an du in an hmangai zokani mi zong zong ti lom hi tum to su mi in an ngai dan che a boy bok lola nuami ti le ingai nat per chau ti tum to ro ti in afapa chu an zela afapa chuan kapa mi in min ngai nat theina na engthil emotak ti hi nuam ka ti berani apoi via wem ni ati a apa chuan a chaldom vungvungin 7 even atak em engtia ti tur chenge po ka she to lo a engpo chu ni se ka thu soi hingun takin longai thlapot maite inchunga kan thilda thatna huna khian thingrem hlui to tak hi a oma thingrem satlia ani lovania 7 ilo upaveta a ka thil nei zong zong te hi rei lo te a I ro chum vek to na chu wangin vo in ni hian intiam kamna nei turin ka du che ani ka omlo huna engpo thleng se khi thingrem khi tiriral mai mai lowang che nangma nge in thatakin ikol thlat tur ani ishe thiamem anti a 7 chuan ole kapa ka intiame atiliam puata afapa thoveng lutuk le ngai tuana toy taka wang hian sumdong paril ru a ha thei hle a thei ang tok toka thu tha shelin dan tha le kong dik zok ko mu ve bok ma se afapa hian a zom du tlat lo ti chuan hun te chu aliam ve zela ni khat chu van doi thlak takin sumdong pa chu a boral thut maya heti lai hian 7 chu tlangwal puitling tak ni to in apa in an boral san tamai chu atwar thiam lavin alungai thei hle a upat ve tok to awangin apa thil nei zong zong te chu ro chun vekin tlangwal hausa tak aloni ta a apa sum vong tu in athil ro chun te an thil chuan 7 chuan makhi ati hle a engmo awa in ka nei vek to na mo anti hu a sum vong tu chuan o ni e tuna chuan ipa ro hlu zong zong te hi ita vek an ni to a uluk taka enkolin fing takin I poisa te hi mangang che du sakna sang ber ka hlana che ati a ma se du sakna a hlan pa 7 hi finna in a chwa sanna a rei to hle a apa be seilo dan devin nom sataka khosa zuin poisa tul haulawa a khoral hiaw hiawa a ina ni tin a chante koi khomin inti hlimna hun a bot sai se a in chu chei dang lam sekin ni tin a in chung lan dan chu a in thlak dang lama thil changkang le wang tak tak te la khomin a chante ril ru po a hne hle a chanten an ngai sang ani ti an hria thian a hlim thei hle ani 7 chu tlangwal hausa tak le a du du le thei angin langma se
a thian te hian a theina pakhat abula om nuam an tina chan deuh hi an neya chu chu thon thu soi hi ani Steven a hian thon thu soi a thiamin ani ang reng renga thil soi chon thiam hi an om kher lawang a thon thu soi ngai thlatu te chu swang to anarama chen tir vengin van te chuan tui fin rata tui zong te in zawin ro an siam dan an soi phei chuan thombeng cheng siam lovin ngai nom ti takin an ngai thla thap thina thian tam tak nein Steven a thon thu soi le tur hi ngaklel takin an lo chang thina ni a thian pakhat chuan Steven thon thu soi thiam em mai van nei na le hausakna ila ton phak nge yang anti a Steven a chuan chapau tak hian ma se ka hausa sa to thawa ingwan nei na nge ron thleng le chuangang ti a thian pa chuan ni i hausa alom ma se I poisa te hi ibula an reng don lo I man chu apiang te hi nei le turin rim taka I thove thawanga sin ani lo chuan I poisa te hian rei lo te a an thlo bau san vekang che ati a Steven chuan lo ngai thlaliam puatin a haulutuk inti hlimna bawruak iti chevek tona lom lim takin in komkhom zo kang u anti a zu le sa tlanin inti hlimna chu an chunzom le a hetiang hian kar tam tak hun mangin Steven chuan a thian te tan poisa a khoral hiaw hiawa an che dana hau tak ema wangin a poisa kolsa in a dai lo tana in chung bung ro thatak tak te chu shal tanin chuta tanga asung mu chuan inti hlimna hun abot sai chunzom zelani ni khachu apa sum wong tu kha abula rongkal le in Steven an hena chuan poiti mel takin Steven poisa I nei to lo aron ti a Steven chuan oi lo lutuk tlem te tal kala nei nge turani ka thian pa petrikan sakor to lai lir adua sakor to lai lir leina tal te chu kala nei nge yang ati a sum wong tu pa chuan ni lo Steven poisa I nei to lo engma I lei thei to lo I nei chun chu I kor hak lai I phei khok bun lai le I pa thing rem hlui to tak te chau an ni shalpo ni la engwak ma I lei thei to chuang lawang ati a sum wong tu pa chuan asum nei phu lawa a khut saka wang le ba tam taka nei awanga a inpo barul nan ti ral a tul tur thu te chu an shil boka ti chuan mit khap kar le ka Steven chuan nei engma anei talo a hak lai le a phei khok bun lai a pa thing rem hlui to tak te nen chuan a in liam pui chu a chwa san ta a thing rem chu hongin a chunga an thuku ka lungai taka indom kunin poisa ka nei to lawa chenna tur in le mutna tur khum ka nei to box se lo anti a hetia a soi lai hian amonga hian engamoni hian ron kamin thil thut nei tlatin a in sha a zuk dap chuan chabi pakhathi aron phor chhuaka chabi chu en wangin he thingrem ro khian chabi anei ve ani hi awan ro pui lo em anti a ti tur dang nei ta lo chu chabi kwa a chabi chu an ro china chu ve le thingrem chuan thlaron nei ngalin van chung sang taka Steven chu a thlopui ngala Steven chuan makti deuh hian kamumanga ni em kabaural ta em ni anti a ma se Steven hi mithi ni lavin amumang po ani reng lo apa thingrem a ro chun chu thingrem satlia ni lavin doi manga siam alo ni a Steven chu tuipui chunga le tlang liam pui chunga te a thlopuya khotam tak thlokanin atopa chuan tar khau rama atumpuy ta a Steven chu thingrem atanga chhuak fatin minbuk phena a thingrem chu athuk rungala khochunga lutin an fangkwal vela nu le pa pitar putar chenin korfwal ha in vothlep an bun veka chuwang chuan Steven a in thuam na po makti ompon an langlo Steven hi amut korfwal le avothlep tenen an in atangin a chhuak kha ani a mundang chu ni se bazar vela chutianga in thuam mi pa an mu chuan makti in an enjui ngeyang ma se tar khawrama hi chuan mi puite chu a in thuam dan ang thawa lo in thuamin mak an tilutuk lem lawani reivak lo kalkwa nuwa lal in hi a mufu ta a Steven chuan lal in ani ti shelavin in lian takani so avan ro pui ve ringdeu takhian anti a atong she phaka lo om theizwar chuan lo changwatin in a helai hmuna hian mi khwal em ni ini so in satlia ani lo lal in ani so lal te nu pa le an fanu kan lal fanu te an cheng ani ati a ni an soi mek lal te nu pa hian an fanu nei chun hi an veng ulukin an duat hle a lal fanu hi ol sam taka mu theipo ani lawa amut lai pon apindan po na sipai ten an veng tlat selani
Theizor tupa in lalte nupa in an fanu an ven uluk sia an soi chuan seven a chuan lal fanu chu a muchak zual hle a theizor tupa ne na chuan lalte nupa phalna lak ma sakher angai love ati a ti chuan khopo na akir le a thingrem la chhuakin achunga achuanga lal fanu muturin a thlok ta ani heti lai hian lal fanu mel thatak chu a khuma tui takin amu hil sek seka atuk vera tanga lu dru in seven a chuan lal fanu mu hil lai chu an en ngoi ngoya ma se reipo a en man lawang ti a chuan lal fanu chu ron thokang thutin seven a chu an koka tunge ini enge idu vin takin an te a seven a chuan akut phar chhuakin nilau khonga in tong ring su seven a kani a vantir kau kani e anti ringota chuta lal fanu khumbula chuan ding kang hloin tar khau thingrem vantir kau kani e ati a lal fanu chuan oi lo mel zet hian tar khau thingrem vantir kau a chu enge ka van shingai lo ve chutiang thil a omngai reng lo anti a seven a chuan a omwanga lom hei tu na po ima a karon din hi tar khau thingrem vantir kau dik tak kani e ti in an han in soirin om le a lal fanu chuan lo omta po ni se engtin nge ka phalna lama salavin ka pindana iron lu ivan zak theilo ve tu po ni ro phalna lama salava minron mu awangin kamantir ngei don che atitan ta na seven a chuan hlau thong tak hian nilau khonga in ka nge na che kati palani e isoi dike thil swalian tak kati ani khonga in min ngai dam sham ro ti in lal fanu chu an nge ngoi ngoya lal fanu chuan atok ngai dam min dil reng lo khan engtin nge ka pindana hian iron lu ruk thei soifat ro ati a seven a chuan lui sang chung hian ka thingrem mangin karon thlok chawalom thla atangin karon kala thla a chuan tui kho thlamoi tak tak a omasin diltam tak omin imit meng ang maya moi le danglam an ni anti phota lal fanu in angai thla uluk hle ani ti a hriat chuan thon thu ngai nom tak hi an hril chhun zom zata lal fanu chuan thon thu soi i thiam hle mai angai nom lutuk ati a seven a chuan lal fanu chu an en wangwanga in ngai twa chiang ma sa hau lovin lal fanu min nei du angem anti phuta lal fanu mel chu ron in thlak danglam ngalin nel om lo ze thian seven a chu an ena enga i ata em ni kanin tong ve chia chutiang thu choina hun alani lo ati a seven a chuan min ngai na man viawa mo kalauti a anti a lal fanu chuan kei ni lavin nangma zok hian min ngai na ani hi kapindana tang hian chhuak ngai ro ati twara seven a chuan aza lavin anwai chia hle a angai ani seven a chuan ngui tak hian engwangin nge ka nei thei lawang che ka thon thu soi te kha ingai na in ngai nom iti ve thau tu ro ati kem anti a lal fanu chuan odam deu zok hian ti ve thawe nimin pe a ron kalin kanu le pa te phalna ron lak ma sak phot tur che alom ka chung te hian thon thongai thlak nuam anti lutuk ka pa hian thil hlim om lam ngai thadu in kanu ve thung chuan thon thu zirtir nei thatak tak te hi ngai thlak nuam ati ve thunga chutiang thon thu te kanu le pa te ishil the ni chuan pasalatan ka nei nge yang che ati a seven a chuan ole lal fanu karon hule thua yang che ati a thingrem chunga chuangin ram hnoi lampanin an thlok kir le ta a seven a chuan phur takin nileng le zan khwa in lalte nu pa thon thu a hril tur chu uluk takin angai to a hetiang reng renga a hlim hi ala hrengai lo a hlim em awangin thil e na chang le mutna chang po a hrelawa thon thu ngai to in a boai hle a thil dang engma angai to theilawani he thil hi ati fu the ni chuan adu em lal fanu chu anei theidon ti a hrekara thon thu ngai nom tak soi turin a thei ang to kin a inbuat sai chau chawani ti chuan hun te chu aliam ve zela seven an lalte nu pa a mu hun tur alo thleng ta reng mai lal in chunga chuan phur takin an pen lu thau thawa lal fanu chuan anu le pa te chu thingrem vantir kau chung chang le thon thu soi a thiam zia te alo shil lok fek to a lalte nu pa pon seven alo thlen hun chu an lo ngak hlel to em a seven an lalte nu pa chi bai an buk chuan lal chuan hlim taka lo nui vurvurin ole a tha e thon thu chu kan soi tan ngal mai to nem ni ati a seven a chuan ole lal ber ti in thon thu chu ti hian an soi tan ngala man lai hian chauka pakhata no alte le bel pui hi an oma
belpui chuan no alte chu enin mithar in ni mo khoi tanga local nge in ni ti inan zota no alte chuan no alte kan ni a far kung lian taka tanga rongkal kan ni mi hausa tak tak te ain kan hausa zoka kumtluanin kan omna kung chu a hring renga sawa te hi ron chuk thla in la moi tak tak min sak sak thina thingkit tu te ron kalin kan omna thingkung an ron kit thlu a mishing te khovela cheng turin min ron la thina ni mishing te chen na khovela en na thlen tura elai hmuna hrai thlen hi kan ni anti a anbula lo omve meital bom hlui zet chuan chanchin lungchhia thlak takani chumole in chung kwa in ke dar vek pha ani om si a ingwanga ron in soi hausa a min hne tum em nge in ni na in lung oi te chuan in soi thei fa ka ngai chuang hleinem alo ti a no al te chuan o pu meital min thi kani chiang mai kan lo om ve to sia tu na chuan tu ma in an ngai sak to lawang che I upa to sia ngai sak tlak po ini to lo an ti le a chuta bel chuan oi in om ang khan ka van om ve chak tak kanin ber chu min ti fai lai tak hi ania min not sok soka a chang le min ziat boka helai hmuna om ve te ne na ti hau ba khi chu nuam ti po ka nei lo ngui takin alo ti a no alte chuan ani mo ke ni angin iwan nei lo ani chu an ti a an thu soite chuan bel pui chu ne hle in kang lai mu achak om to kher mai en na in ron thlen lai aya mu chak ka nei lo ati a meital chuan ni lo chu tiang soi su thil rap thlak takani asin alo ti a no alte chuan lo hnial fatin bel pui hne na chuan ni love meital thu soi hi ngai thadu reng su arap thlak reng lo kan lai chuan kan moi theilu tuk an ti a chuta meital bok chuan chu tiang lam soi ka tum love ati a asoi lai mek chuan chhia hlo pakhat hi chauka aron lutin an vai chuan an ngoi ngal thia pa chhia hlo chuan bel pui chu thuka chuangin me chhemna tur azong le a no alte chuan meital aya thlan an ni be sei takin an lo en kiawa chhia hlo chuan no alte chu an vaya la in an not ala me chhemnan a mangta a ma se an be sei lo takin dam chuak om lovin an kangral veka an vain an thi vekani seven chuan thon thu asoi zo chuan lalfanu chu an ena lalfanu chuan hlim tak hian kha thon thu khan azir tir chu midang te tiloma an ril ru hne thei turin kan nei zong sen kher atul lava kan om ang anga om topa kan ni na dik tak kan lan chwa thir hi atok te rani alo ti a seven chuan adik cha lalfanu thu soi hi adike bunghat ngat chungin alo ti ve boka lal chuan thon thu ngai nom takani e anti a lal nu pon ni e thon thu fing le zir tir nei thata kani e tlangwal ka fanu hi nupui atan i nei theyang ati a lal pon phur takhian ni e in buat saina kalpui ngalin alomna ropui takini neyang u ati a ti chuan lal thu pe kangin alomna hun ropui takan siama hal moi tak tak halin an khopui chu a eng phut mai ani seven chuan a tha e anril ru ne le zwal nan thil engama tak ka ti belangai ani van khi kan ti en sakange ati a in ngai to non me lovin a thing rema chuan halmoi chi sang a thun chawa ti chuan van sang taka a halmoi te nen an thlok chauta a amalte te a halin an moi tak chetani reipo ala hal lawang ti a chuan van doi thlak takin no al lai chu a halmoi da khomna a atitlapal hlawa thingrem chu puak durin leya atlathlata ani seven chuan avan poi tak em enge ka ti tak ani theilo ti hi chuan lal fanu ka mu thei to lawang ti in poi ti takin a thingrem ke dar noi te chu an ena chuta lal hne na a thon tu soi zo tak cha kha shi chuak zokin ni e kan chevela omte lom hlo kan du wang mein kan nei zong kan seng ral tur ani lo kan ni na anga lan hi apoi mo perani ati chuai ra ya hetiang hian seven chuan zir lai poi mo tak azir chuak ta a thon thu a soi hian a hlim berani ti hria in thon thu soi tu lar tak ani chhun zom ta a poisa thingrem thlok theile lal fanu te khan hlimna tluan tling an pelawa anwam ti ber thon thu a soi hian a hlim berani ti a shikar to ani ti chuan seven thon thu soi tu a ti alo ni chhun zom ta ani atop ta